Simple English mizo YouTube channel tang le Facebook page tang van chi bai fuk le voina poi ni te kan man tang kai le nge the dur sap tong kan zir don ani voina kan zir tu te hi ni tina pakhale pakhat kan biak na tang kai nge tu le hemi ni tina kan man thin sap tong ani ni chuwang chuanin he video hi lo en chuak ro voina kan zir tu hi chu might as well he phrase hi imungaem ilam hungai lawani chuanin voina hianin ka hril fiang chenga achan hi ti chun amman dan po kalau soitel don awang hianin he thumal hi voina tang chun imang thiam to don tina ani chu ole ton chun lo tan ngalang might as well hi chu thil pakhat hemi athaber aom to lo wanga adot tu hemi second option kan ding chu khatiang kha kan thlan angai na khanin kan mang thai ani example kalau soinga ilo shafia mayang I might as well take a taxi. I might as well take a taxi. Chia chu enge ti chuanin taxi kala ka ngai emo taxi ka chuan ngai ti na ani mai ni. I chuan du taka chu bus ania ma se bus kha a to lo ta kha chuanin taxi kha ila ka ngai ni. Tro khatiang soina khanin might as well. I might as well take a taxi ti mai tu ni khethiam or some throw this one sentence panhina. She might as well choose you. She might as well choose you. Chia chu enge ti chuanin ama in mai chemo ama in athlan ngai che tina ani chia chu athlan du ber pakhat kha athang thei to lo pon mai thei ni ti chuanin athlan turin alo rem chang to lo pon mai thei ni chuwang chuanin athlang don che ni khatiang soina khanin she might as well choose you ti mai tur ani sentence pathumna. He might as well marry you. He might as well marry you. Chia chu enge ti chuanin anai angai che tina ani hemi anai du ber pakhat a first love te poning chu ka tiang kha nei rem chang to lo ta chu phang chuanin nangma kha anai angai che ni second option anga yom ani chu example ma meno yom tak tak ti da ni lo nia lo in thlashung su ole ti chuanin kha tiang kha kan sei du ni chuanin he might as well marry you ti mai tur ni khethiam ti chuanin apalina atoberna ruata might as well buy this phone. Ruata might as well buy this phone. Chia chu enge ti chuanin ruatan he phone hi alai ngai emo alai tul tina ani chia chu nge ti chuanin phone dora vakalta phone sorna dora mon Samsung kha lai du ta ma se Samsung kha alo zo ta chumi phone dora chuanin ti chuanin Oppo te oma Redmi te oma ti chuanin phone chidang tang te po omani chuwang chuanin Samsung kha adu berani ma se to lo ta kha chuan Oppo kha leita chuwang chuanin he phone hi ka lei ngai ruata might as well this phone khethem ruatan he phone hi a lei ngai ta ni adu ber ero chu Samsung ani tro chuwang chuanin hemi thil pakhat khat keimani kan du ber thil a to lo wanga emo athaber thil aom to lo wanga kan thlan ngai ang chi kha khatiang kan soina khanin subject plus might as well plus verb 1 emo verb 2 emo poning chu ti chuanin object kha keimani soidu dan zit khanin kan mangmai tu ni hrethiam ole he ka YouTube channel hi milo subscribe sakve tur chen ka som tak che chen ni ti chuanin tuna kan zir mek hi enge ti chuanin itana tangkai tak tak tu le ilo hrethiam tak tak ani chuanin comment na lama nangma ir om chuange sentence kha lo drop tur chen ka som tak che chen ni he video pom lo share sakve ro next video kan hule done bye bye